Hun hmasa lamah khan Pu Israel Chhanhima, Putea, entrepreneur changkang tak mai a damdawi siam te, a food items siam chi hrang hrang te kan rawn pho chhuak a, a chhunzawmna han ngaihthlak tum leh dawn tiang. I khawl bun thar tur hi han zo thei ta ila, ni khatah kan ti dawn nge, ni hniah nge, kar khatah i siam chhuah len zawng tur hi phur awm dawn em? A phur awm, tha a heh bawk ang a, sum leh pai involve tam tak a awm dawn a, chumi ni vang chuan ih a capacity tur taka hi chutiang a han sawi lawk mai hi harsa a, a ai eng bik hi ti teh ang, a powder production a hi chu a lian viau in ka ring a, tunah pawh hian phai lampang atanga a powder form hemi organic ai eng kan tih ang chi ih rawn ngaihven hi chu an awm an awm tawh a, a quintal a quintal a metric ton in maw amaherawhchu chu keimahni zawk hian khatiang anga la ti thei chiah kan nih loh vang khan Kan la inbe zui lutuk lo a, ngaihven chuan rawn ngaihven deuh reng a. Tin, a bak a neuh neuh ho hi chu ih demand a zir in kan in ready reng. Ih kan theih tawk a tam hi chu production neih kan tum hei. Tunah pawh ih India ram hmun hrang hrangah hian kan thawn chhuak nual tawh a ni. A sample a lian tham ni lo. Entir nan khu lampanga mart ah te khatiang dawr lian nei ho hian sample tur hi min rawn chah thin a, an rawn order thin a, Delhi ah te, Jorhat ah te, Dehradun ah te, Kolkata ah te thawn ve nual tawh a, eng emaw zat hi chu a sample tur ang chi an rawn duh ang reng khawp mai a, demand a sang bawk si a, chuvang chuan ka theih ang angin ti hian hma kan la chho a, tunah pawh hian family business angin kan kalpui a, chuvang chuan mimal pali panga lekin a buaipui chi a ni lo a ni, thil pakhat ringawt pawh hi. Avang khan mi tam tak hi kan la mamawh ang a, sorkar te nen te pawh nia hei tan ho dan te pawh kan la zawng zel ang a, ih hma kan la chho zel ang chu. A chinah khan oil extract kha i sawi zawk a, university te khuan a extractor hi kan nei lo mi tin a to viau mi tin kha oil a khan extract ta ila eng ang taka hlu nge tih kha nang chuan i lo zir chiang sa tawhin ka hria a sawi lawk. Ai eng buaipui kan nia, pi leh pu tangin a kan buaipui a ni ber mai. Amaherawh chu experiment te nei a khatianga a hlutna tak tak va la chhuak a khatiang ti tur ang kha kan awm lutuk lo thin a. MZU lama kan research scholar te pawh hian research tih nan te hian an rawn hmang ve zauh zauh thin a, min zawt a eng eng emaw te nia zawhna neih te pawh hi a tam a ni. Chhan theih loh ti teh ang kan lo buaipui lutuk si loh hi. Tuna aieng te pawh hi Mizo aieng hi quality hi a tha em em mai a ni. Hei tuna kan tih taka phei hi chu kurkumin an tia aieng quality tehna a nia. A kurkumin a hi a sang a, kan test na hnun ber khan 5.2 vel niin ka hria kurkumin percent kha a nia. Shillong laka dawng vel khu eng vel nge? An khung ho khu 7 te ni tlangpui a tha pawl khawvelah pawh a tha ber pawl an ngaih a nia. Khulam variety tha kan lak luh te bakah local variety te pawh a nia. Local variety bakah hian aieng hi Mizoramah hian a hriat theih chinah chi thum chi li vel hi a awm a ni. Amaherawh chu tuna kan test hnuhnun ber ah kha chuan kurkumin hi 5.2 vel a ni a. District hrang hrangah te pawh hian a awm a, test report te pawh hei ka hmu zauh zauh a. Hemi rei ek aieng kei chuan kan product a bik tak hai phei chu a sang fal. A tang hi chu three point something te a nia, two point something te. Keini tak hi chu five a kai vah a. Chuvang chuan quality tha tak a ni. Chumi taka a kur kumin a kha a nia, ai enga a thatna lai taka kha. Chumi extract tur chuan Mizoramah kan nei lo a, hei MZU te pawh kan dawr zauh zauh a, biotech lam te maw, biones khumi incubation te pawh kan dawr a. A extraction taka hi chu hemi laboratory a an tih a, engemaw research tih nana an tih bak experiment atana an tih theih kha a ni deuh mai a. Keini ina a zawrh chhuah tura khatia ti tur chuan Phai lamah extract tir a ngai. Tin, khami bakah khan a oil kha hrang leh a ni. Oil extraction hrim hrimah kha a awm leh a. A extractor hi a lian tham hi to ang reng a, commercial tur chuan. Mizoramah hi chuan la bun thei chu kan la awm lo chu nih hi. Kan mamawh ber si, a hman tangkaina tam tak. A hluai la to liter khat pawh to tur aw. Cosmetic atan hian an hmang nasa em em a, ka sawi ang khan skin care ah te an hmang a, khawvel ina an hman a nia. Quality sang tak phei chu a to em em mai a ni. A liter khat a sing dawn te a ni. Mizoramah hi chuan awm ve thei se chuan a hlawk khawp ang. A powder bakah khan. Tin Mizo aieng hi nia hei kan hnual suat a ti teh ang tam tak chuan kan ei duh lo a ni. Khami a thatna zawng zawng a kha hnam dang ho hemi Mizorama kan lak luh aieng kan tih te hi chuan oil extract tawh hnuah a ek chhia kan tih ang kha rim pawh nei mang lo ih a enna pawh awm tawh mang lo food colour nena khatia chawhpawlh a Ih an siam tawh kha tlawm deuh deuhin an rawn zuar a ni. Kha kha keini Mizo kut hnathawktu hemi keini ang processor te pawh a ni ang chu kha khan kan lo compare ve si a. Keini chuan oil an extract lo a, a thatna zawng zawng kha kan la chhuak ve lo a. Chuvang chuan a rim pawh na, a colour pawh tak a ni. Kha kha tam takin an lo a rim ka ti thei lo, a eng lutuk te kan lo ti a. Hei kan hriat tawk A inhrisel hleih hle dawn ni maw? Inhrisel hleih. Hnam dang siam hi chu a thatna a awm lo ti ila a dik ber ang chu. Kum khat kum hnih pawh dah ila engtin mah a awm lo. Mahse keimahni product ai eng hi chu thla hnih thla thumah a pekna zawng zawng hi a rawn ban vek a ni. A oil a rawn chhuak a. A tler mai. Aw. Chumi ni vang chuan chawhmehah te pawh a telh dan tura kha kan thiam a ngai thung. Ih hnam dang ai eng vai kan vai siam kan tih ang chi ai eng te chu kan telh pawn telh teuh mai la a rim an la thei lo a. Eng pawh a eng dan kha food colour nen a nih vangin a mawi ringawt kha an duh a. Chawhmeh tih hmel mawina atan chauh a nia. Mahse kan ei eng product erawh hi chu a hriselna kha kan ei tel bawk a. Kanah te kan thlak hian a khami a hlut enge aniang kan ti ang a chakna kha a hlauh tawh lo an ti a ni mithiam ten. Chumi ni vang chuan a telh danah khan kan fimkhur a ngai thung a. Tam deuh deuh telh kha chuan a rim an la dawn a, a colour pawh tak ngei ngei dawn a, engmah lak chhuah a nih loh vang khan. Chuvang chuan Mizo ai eng kan tih hemi tuna Reiek ai eng kan product te ngat phei chu Thianghlim taka sawngbawl a nih avangin a tha bik a ti teh ang. Engmah extract a awm ve lo vang khan kha kha a telh dan tura kha telh tlem ila, a eng mawi tawk, a rim pawh na lo tawk vel khan telh ila. Hnam dang kan el duh nih chuan kan pawlh ve thei reng. Mahse Mizo mahni Mizo puite khatianga pawlh a khatia hrai kha kan duh lo a. Chuvang chuan a raw thei ang ber, a pure thei ang bera va ei tir kha kan duh a. Rimna lo tura khatianga food colour te telh tur khan kan ti thei kan ti thei ve reng. Mahse kha kan Mizo puite khatianga va chawm kha kan duh lo vangin a rimna mahse a eng eng mahse la a pure a ni tih kha Mizo mipui zawng zawngin kha kha a thatna kan hriat loh avang hian vai ei eng kan tih hnam dang ei eng hi kan duh tlat a ni. Maida te nen pawh lo chawhpawlh ru se Food colour nena englo kha chuan kan hre dawn lo reng reng. Hre dawn lo bakah a chakna a oil zawng zawng an extract vek zel a ni. Chuan Mizo aieng a nih kha chuan Reiek aieng te a nih kha chuan a powder pawh rial no a chawk rawk rawk a in mai ka pum in a ngeih lutuk. Tuk tin ka in thin tih te pawh an awm a, a ngam awm bik dawn tlat tawh kha. Ngam awm. Hnam dang ho siam hi chu an ei ngam lo chu a nih hi damdawi atan chutah chuan a hriat mai ang. Mahse Mizo aieng kan tih ho hi chu khatiang khan an in ngam a. Heng te pawh a nia pum damdawi a kan hmang a, amaherawh chu a tui Hei a tuite pawhin min order an tam thin a ni. Mahse preservative hi a ngai a, rei a dah that thei lo a. A tawk a, a hing hma em em a ni, fridge ah te pawh dah ila. Tin dose ang takin a ei theih loh. A tha tih hi chu kan hria, Mizo hi chuan kan hre lutuk a ni, pum damdawi ah te chi hrang hrang ah. Amaherawh chu dose ang taka ei theih tura siam kha a nih thin loh avang khan a thla thla te ei lo ngai a. Khami kha a tui khan a deih thei lo ni. A rim a chhe hma a, a hing hma a, tawk hma a. Chumi ni vang chuan a rim te pawh a lo na a, ei kha lo har em em mai ni. Chumi chu hria in tunah hian aw capsule in kan siam ta a, chutah pawh a kurkumin concentrate sang lutuk mai kha 95% kan telh bakah black pepper kha kan la telh bawk a. A effective em em a. A dah tha thei thei ngei mai. Dah tha thei thei a, kum hnih thleng hi I shelf life a kan ti nia. Test tir vek engkim laboratory a test tir ania. I Food and Drugs Administration ina an approve laboratory Kolkata ah kan test tir vek. Tin dose ang takin a ei theih ta a. Mihring hian hei research beitute ina an sawi ania research scholar ina an present paper atanga ka hriat dan chuan mihring hian ni khatah aieng hi 1000 mg maw mg sangkhat hi mamawh tawk a ngei ni. Chumi ni vang chuan Mizo aieng ei thin a tui in thin te pawh a niang chu, a powder chawk a ei thin te pawh a niang chu. I an in hian tam tak hian an in zawh hian an pum a na. Pum damdawi a hmang duh kha an pum a na a, an lu te hei an luak te a chhuak thin a ni. A chhan chu dose aia sang an in thin. An lu hei an luak a chhuak a ti khan an awm thin a. Kha kha ka in thei lo, ka ngeih lo te an ti thin a ni. BP sang tan te a tha em em a. Sawi khan BP ti hniam a, HB te pawh a ti hniam thei avang khan an HB te pawh a hniam rawih rawih a, an lu te heina chhan te pawh a nia. Kha kha a dose anga an ei loh vang a nia. Amaherawh chu hei hi chu 500 mg hi mum capsule pakhat hi a ni ta a. Tichuan ni khatah pahnihin ei khan 1000 mg a ni ta chiah a. Chuan dose ang khan tak khan an ei thei ta a. A effective bawk a. An ngeih pawh an ngeih. Capsule engzah nge tan awm? Sawmruk a awm a, thla khat ei a nia maw? Chuan zathum sawmruk panga. Aw. Chuan hemi hi food supplement manufacturing license nei thlap a, engkim tih vek an nih avang khan a him bawk a. Test engkim pal tlang vek. Bur khat lek hi mahni in ei ta ila bur khat kan ei zawh chuan result kan hre deuh thei mai Aw then chuan an hria an ei zawh hma te pawh an hria hmai pawh eng a vun a ti eng a vun a ti ngo a bur thum hi course khat anga kan ngei ania bur thum an ei zawh khan thla khat an skip anga an an chawl anga an ei zawm leh char char thei a. Tikhan course an ei zawh piang khan thla khat an chawl zel ang. Nghei duh miah lo, nghei thei miah lo ten awm tawh em? Umm. A kan nghei thei, a ei hi chuan an nghei phal lo zel chu a ni. An mamawh belh zel a, an tikhan an thian te, an thenawm, an chhung te an hrilh darh ve zel a, an rawn order berh zel bawk a. An fak khawp mai. I hral tam ber nen. Umm. Side effect a awm ve lo a ka sawi ang khan ei reng mahse pentop kan tih te rabeprazole omeprazole kan tih ang chi te chu ka nghei thei lo te an ti mai mai ni dik tak chuan kan mithiam kan doctor te phei chuan damdawi khatiang ei reng te khan lo phal lo a mahse ei nghei thei si lo an nghei a pumna si kha tam tak kha an awm a ni hetiang hi chu effect side effect a neih ve lo avang khan ei reng mahse an taksa engmah khatiang harsatna kha a awm zui lo a chu chu a thatna a nia. A man te pawh hi kan ti tlawm a ni. Tlawm khawp mai. Company thenkhat hian sangkhat zariat te an ti a. Hetiang pakhat hi maw bur khat hi mahse keini chuan tlawm te in kan ti a. Mi Mizo zawng zawng hian ei se kan duh vang hian kan ti to lo. Training theih awm zawng zawng hi ka training a ka hlawkpui reng bawk a. Chumi ni vang chuan hetiang te pawh hi mahni hman tura kan siam kan training a kan zir a nia. Amaherawh chu midang khan an lo duh ve zel a ni. Hei cosmetic company tam tak te phei chuan an ingredients te hi an telh an an tarlang duh lo thin a. Amaherawh chu keini chuan thil tha hlang ih natural oil hlang kan kan telh a. Hmui duk tur a veng a ih hmui a ti mawm rei a, hmui a ti nem bawk a ni. Khami ah kha ingredients chi hrang hrang a tha hlang kha kan duh ang a kan theih ang tawk a tha kha ih raw material kan chah a. Tichuan helaiah Mizo mipui tena man tlawm te an lei theih tur khan kan siam chhuak a, ingredients pawh kan ti lang vek keini chuan. Chuan a chen khan training na pawh ka kal nasa tawh i hei ka tel tam i tia i experience pawh sang dawn ni. Chutih rual chuan midang te zirna in leh khawi institution velah maw khan training peh khan i chhuak thin in ka hria. Training program an neih hian min rawn sawm ve thin a ni. Khawi khawi emaw hian Ka kal ve nual tawh a, Entrepreneurship Development Programme an tih ah te, Skill Development Programme ah te leh hemi Food Processing Training an tih ah te, tin Packaging chungchang ah te, Labelling leh hemi Product Develop chungchang ah te pawh hian min sawm nual a, vawi engemaw zat hi chu ka tel tawh a, hemi Sameti kan tih Agriculture Department hnuaia Sameti State Agricultural Management Extension Training Institute an tih ah te hian ka tel thin a, ka pe thin a. Tin, SBI RSETI an ti mai a, hemi State Bank ina Rural Self Employment Training Institute an tih institution an neih maw tiang ho ah te hian a regular tak hian min sawm a ni mai. Training program an organize apiang hian min sawm a, ka theih ang angin ti mai ang. Food processing chungchangah a ni emaw, packaging chungchangah te ka pe nual a, vawi 20 dawn chu a ni tawh ang, kum kan eng lo atangin maw ka pe tawh bawk a, tin college ah te pawh min sawm an awm zauh zauh a, ka pe bawk a, tin chu lo ah chuan U D and P A hnuaia hemi National Urban Livelihood Mission an tih NLUM hnuaia training program an organize te pawh hian ka tel a ka pe ve zauh zauh bawk a. Self help group an tih ang chi te leh eng eng emaw khatiang an organize a food processing lam te program dang neuh neuh SIRD tih angah te pawh ka tel a ka pe ve bawk a tin college ah te leh mimal bakah pawl neuh neuh ang chi ah mi rawn sawm hi chuan hun ka neih hi chuan ka pe ve zel mai. Ka training va peng a i va zirtir anga Mizo fate kan tih mi ni rawn ngaihven zui ta leh rawn tui Em em mai, rawn chhui zui ngar ngar che. Awm e. In lamah te rawn um zui ngar ngar che an awm em? Hma kan sawn tawh em? In lamah bakah hei training ka pek ho hi chuan an min an ngaihven zui a ni ti teh ang. I thawh tur duh si, tih ngaihna hre lo, a ngaihna hre lo tiang duh ve bawk si hi training ah hian an tel thin a. Phone ten a zan lamah te chhun lamah te hun awl nei apiang hian min rawn bia hi an awm a, tin in a rawn kal chilh te. Tin kan hun hma training rawn nei duh ang chi te pawh eng emaw zat hian a awm a ni. Thil duh ve si, idea nei mai si lo maw, bul tanna ngaihna hre lo si kha tam tak hian lo awm a. Mizo thalai te hi ih kan taima. Hruaitu tha kan neih chuan kan taima a ni, kan kan that chhe lo. Khatiangah te pawh khan tunah hian mimal hi eng emaw zat hi ka pui ve tawh a ni ti teh ang. A sum leh pai chuan pui lo mai la, khami a management chungchangah te bul tan dan tur leh khatiang anmahni bul tanna an eizawnna kalpui dan turah te hian Eizawnna nei zui ta hi engemaw zat an awm a, tunah te pawh hei min rawn buia bul tan tum enge ka tih ang, chu chu ti dawn ila engtin nge tih ang tih anga min rawn be thin te an awm thin a, lehlamah chuan a lawmawm ih hmasawn duh, hna nei duh, hna thawk duh tha lai rual heti zat kan la awm te hi keimah tak pawh hi ka lawm a, theih ang ang chuan kan intanpui chho zel chu a ni. FSS AI i chuan tir kalh bawk a, hemi neih hi harem hei eng ang taka pawimawh nge ni? A pawimawh. Eitur siam mihring eitur a siam hrim hrim hi chuan fasai license in nei a ngai a ni. Chu chu sorkar, central sorkar ina a phut tlat a nia. Chhan chu kan thil siam a kha mihring eitur a nia. Mihring dam leh thih inkar kha a hril tlat a. Chumi ni vang chuan Central sorkar hian thil mihring tana eitur siam hrim hrim a ni emaw, eitur zuar pawh ni se license hi an nei a ngai a. Amaherawh chu state license leh central license te hi a awm a. Chuvang chuan state ina a buaipui chi leh central ina a buaipui chi te hi an awm a ni. Chumi nih vang chuan hei tuna i food processing kan tih bikah phei chuan Mizoramah state license hnuai vek a nia. I a harsa lo a tih dan kawng hmang hi a awm a. A inspection ngai te nih chuan tikhan inspection te an nei a, a ngai lo a, eng eng emaw an tih a, document nena tih a ngaih chuan tikhan awlsam takin a tih theih a. A har lo i a dan leh dun zawm that chuan amaherawh chu thil tha lo te kan tel a khatiang a i eng eng emaw engtin a ni kan tih ang mihring tana tha lo ang chi tura siam Ang chi a ti duh lo te, ti ngam lo te kan awm a nih loh chuan. Kan thalai tun dinhmun te kawh hmuh tur tam takin ei ka ring. I vei zawng han sawi ve hrim hrim teh kha lamah khan. Ka sawi ang khan Mizo te hi hruaitu tha kan neih chuan ti ang. Min kai hruaitu tha kan neih chuan kan that chhe lo a ni, kan teima. Kawng in kawh hmuhna tha awm chuan hma hi kan sawn thei lutuk a ni. Suit pakhat pawh hi Mizo siam hi hmuh tur avang em em mai a ni. Chuti chung chuan raw material kan ngah si. Sum chang thlai thei tur hi kan ngah em em mai ni. Hei lakhuih thei kan tih te, kawl thei kan tih te, dragon fruit pawh kan ngah tawh lutuk. Pawh kan ngah tawh lutuk a ni. Hralh ngaihna awm lo kan tia kan buai kan buai a ni. Khatia hralh tawp tur kha chuan a harsa ang. Sawngbawl a process a khatia ti thei tur khan hma kan lak a ngai. Chu chu kan din chhuahna tur niin ka hria. Sorkar hna te kan in chuh a khatia kan tih lai a Kan hmu vek thei si lo a. Sorkar hna kan nghak thuap a, kum hnih kum thum te kan loss a ni. Khatiang chhung khan ih hmalakna tur tam tak hi la awm a. Ih hei tengtere te pawh a ni ang chu maw. Tengtere kha an ti diak a, hmawlh hmawrah an rawn tuam a, chenga a ni nghal ringawt mai a ni. Kan theite te pawh, kan theite ang te pawh pakhat chenga te a ni tawh a ni. Khawchhak atangin kan la lut hnem em em a, keinin kan ngah si a. Khami process tur khan sumdawnna tur Sum hai chhuahna tur processing lamah hian a tam em em mai a ni. Chuvang chuan heng hi thalaite hian zuan ngam ila. A sawi tur a tam mai. Hei nia entrepreneurship development chungchang skill development te pawh hi sorkarin hma la nasa a. A theih tawkin hma la a ni. Amaherawh chu hei aia nasa zawk hian hmalak dan te pawh hi a awm a. Hei tunah hian LESDE kan tih Labour Employment and Skill Development Department a awm ta a. Labour and Employment tih khan ti lian a, entrepreneurship lampang kalpuiin hman la. Heng te hi tih len a ngai. Thalai hna nei lo hemi eizawnna kan siam sak dawn chuan hma la thei tura kan tih len hi a ngaiin ka hria a. Tin Commerce and Industries te pawh tih len a, an puala budget tam tham deuh hlek dah te hi a tul tawhin ka hria ka mimal ngaihdan a nih chu. Central scheme atanga hai chhuah theih angah te hian Tam tak chu kan innghat a ni. Khami ti tur kha chuan micro te small scale ang chi micro scale anga i start up tak tak tan chuan a va hmuh te kha har em em a. Mahse Mizoram budget atanga department a neih chuan khu lampang ti buai lo khan tam takin hna kha a thawh theihin ka ring a. Chungte chu ka mimal ngaihdan a ni bawk a. Tin Mizo thalai te internet kan hman dan chungchang te. Hei social media kan hmang nasa em em a ti teh ang. Kan hun zawng zawng hi social media hman nan hian kan khawh ral a ni. A then chuan ei top up man pawh nu leh pa te maw chhungte dil khatiang chunga ah engmah hlawkna hmang lo tam tak an awm a ni. A tam zawk hi kan ning hial ang em aw te ka ti a. Hman tangkai dan hi a awm a ti teh ang. Kan duh zawng zawng hi internet ah hian a awm. Hei kan thil siam te pawh ni ang chu kan chak zawng tiang ti te A tangkaina zawngah hian hmang tam ila, hun khawhral nan te hmang lo ila. Thalai nun hi a ei chhe mekin ka hria a. Chuvang chuan tangkai zawka internet te, social media hman te hi eizawn nan te hmang tawh ila, bul tan duh tan phei chuan internet tluka tha hi a awm lo. Internet tluka min hmanhmawh pui thei ti teh ang a awm lo in ka hria. Chuvang chuan entrepreneurship lamah te, tin bakah hei food processing lamah te, medicinal plants hi kan ngah lutuk ramhul damdawi chungte pawh chhum a tui in a tha tih te eng eng emaw hi a ni thin a, ramhnuai va zawn chawp ngai te a ni. Mahse a taka hetia a powder a han siam a, han han ei mai theih ang chi, dawr a va lei mai theih ang chi te hian kan la siam lo a, siam tur hmuh tur hi awm lo em em mai a ni. Hengah te pawh hian ih ka sawi ang khan pum tana tha eng eng emaw damdawi tana natna tana tha tam tak damdawi hi kan ngah. Mahse ei theih turin kan siam lo te hi ih hmalakna tur hi tam lutuk a ni. A food hemi food processing bik piah lamah maw medicinal lampangah te pawh ih hmalakna tur hi tam sawi tur a tam mai. Helai hian thingpui sen kan han hmu ta a, hei tui hmel khawp mai a, hei hi anti diabetic tea tih an ni thlap mai leh nghal a. Mizo te nunah chuan thingpui sen hi bet tlat a ti teh ang. Ngopa lam thingpui mi? Darzo lam awlsam taka an tih theihna turin tea bag in Kan siam a, tea bag hemi ah hian tea bag 20 a awm a, Mizo chu ka sawi ang khan zunthlum te thisen sang te kan tam em em a, chuvang chuan thingpui thlum te, thingpui paw ka ti ang chi bawng te telh in ngam lo tam tak an awm a, Mizo thingpui farim tui bawk si kha i tea bag a awlsam taka chiah thei turin kan siam a, khami bakah khan i cinnamon kan tih thak thing flavour te kan telh a, tin zunthlum tan bika siam stevia kan tih ang chi hnah thlum. A thlum em em a, mahse zunthlum in a khaw ve lo thung a, khang te pawh kha kan telh bawk a, tikhan thingpui kha khatiang khan kan siam a. Tin hemi blue tea hi nia blue pea flower a nia, hei Mizoram ah hian a awm nual a, ih a that zia leh a hlutna hi kan hre lo a ti teh ang, ih hmang hi kan tam lutuk lo a, a hre thang chuan an hre khawp a, ih amah hian eng eng emaw hemi taksa tana tha tur properties tam tak hi a awm a. Hemi kan thluak hnathawh te a tih chak avang hian ih stress, anxiety, depression kan tih ang chi tan nei tan te hian a tha em em a. Tin, immunity a boost a, thau chhia paih a, ih antioxidant a ni bawk ta a. Amah hi thingpui paw a pawl a, blue tea ni ang khan ih rim a nei lo a, kan duh duh flavour entir nan ih khawizu kan tel duh pawn khawizu rim a rawn nam ang a, lemon kan tel duh pawn lemon tea ang khan a kal ang a. Lemon kan tel khan a blue kha purple a inthlak vek ang. Magic tea te pawh an ti maw? An ti pawh hi a tha em em a. An ti pawh hi hnam dang siam ai chuan a let fein kan ti tlawm. Ram pawn lamah i export em? An duh em? Aw heng hi chu ka sawi ang khan an duh khawp a. Mizo ah pawh hian a hre thang chuan an duh em em mai ni. Vawi khatah bur nga bur sawm tih te an rawn lei thin a. An in nasa a in tawh chuan maw tha an ti a. An fak khawp mai. Engzah nge blue tea hi? Hei hi a man pangai 360 a ni a maw? Hemi thingpui hi kan flavour tel a zirin a tlawm a, a to bawk a. Cinnamon tea leh stevia hi 220 a nia, chuan khami a thingpui pangai hi dar zo atanga thingpui fek an lak a kha 180. Zunthlum tan pawh? Umm a inngam. Tin thisen a tifai a, ih pum pum tha lo tan te a tha em em a. Tin Mizo nu leh pa tam tak chu tui in tam thei lo tam tak kan awm a ni. Ni leng leng a no khat pawh in mang lo te hi kan tam em em a. Mahse thingpui sen chu kan in duh reng a ni. Chuvang chuan hetiang thingpui hrisel bawk si hi chu tui in tam thei lo tan pawn a tha em em a. Thau pawina kan han tih te pawh kha keng tel deuh reuh em? A a ni vek mai ang chung thingpui sen chu tha hrim hrim a maw? Manufacture by Lusai Organic Reiek Mamit, Mizoram hei a packaging pawh hi changkang thei khawp mai a hei. Hei ve chu Sunhlu Lusai Candy a leh kha eng eng nge? Heng hi Sahbawn leh Sahbawn leh face pack a ni maw? Chuan ka sawi ang khan a zawng zawng kha kan ti a hei zawngṭah te pawh zawngṭah mu te pawh hi ti hian ih packaging kan kalpui a ni. A chhan chu ih ei chak changa dawra va lei mai tur awm thin tur khan zan lama chiahpuam a tuka han ei mai theih tur ang khan ih kan ei chak zawng zawngṭah te chu thar hun nei a nia. A thar hun tawh loh lamah kan lo ei chak tlangpui thin a off season ah maw khatiang ah khan dawra va lei mai tur awm lo bazar a engine ni zing vel a tute emawni an rawn zawrh a kan hmu fu nih chuan kha kha a ni mai ta a engtik lai pawh a dawra ei chak chang apianga an lei theih tura va chhawp chhuah kha kan tum a nih avang hian hetiang hian packaging changkang tak nen. Chu chu ram pawnah hei Mizo chawhmeh a lungleng tlat hi kan tam em em mai a, chungte han inthawn ah pawh va him dawn ve va tha dawn ve an duh em? India ram hmun hrang hrangah hian state hrangah hian Mizo hi kan tam tawh em em mai a ni, a sang a sang tel kan awm tawh a, ih. Kan rilrua lian ber chu Mizo chawhmeh, Mizo bai kha a ni thin a. Ching it ei chak tlat te maw? Behlawi rep tih te, tunah te pawh hian behlawi rep te, hemi Mizo thar chhuah kan tih, ih an ṭam, ṭam um kan tih te, behlawi rep kan tih te, an thu rep kan tih te hi ih buaipui kan tum mek a hei sample ti teh ang. Eng emaw zan chu kan hralh chhuak tawh a ni phai lamah. Ih khatiang ho tan pawh khan ih license nei thlapin fasai license thianghlim tak ih dehydrated vegetables ang chi fruits phei chu ih mei khuh ur un loh maw mei a ur loh ih sun dry mei rim nam lo ang chi hi vek hi kan kalpui a chumi ni vang chuan state pawn lama khatiang ang chi zuar chhawng duh dawr nei emaw khatiang chi tan pawh khan kan biak theih reng kan supply thei tiang Mizo thil te kan product zawng zawng pawh hi ni vek khami kan buaipui khan kut hnathawktu ten lei rem an lo rawp ang a tikhan income tha zawk nen ih an eizawnna kha anmahni loah thil pakhat ringawt thar lo khan intercrop khan kalpui thei ang a, chu chu kut hnathawktute kan dawm kan ve theihna tur leh kan tanpui theihna tur nia ka hriat avang khan a theih zawng zawng hi hmalakpui ka tum a ni tawp mai. Juice te pawh hi kan siam a, hei tunah ka kan dah darlang lo a, mango juice leh lychee leh pineapple juice hi kan siam bawk a, naupang lawm a lem a milem ang chi maw attractive tur ang te hian kan siam a ni. Tin, puitling ina an ei chi ang a bottle ang chi te pawn kan siam a. A jelly ang te an siam lo? Jelly ang tak chuan kan siam lo a, chu pawh chu hmachhawp kan nei a, ih carbonated soft drinks kan tih CSD ang hian kalpui kan tum a ni. Ih Mizo thar entir nan mango te pineapple te pawh kan ngah a ni. Khami ah kha carbonated strong tak ang chi khan Ka tia tih a juice kha siam chhoh te pawh hi kan hma chhawp al a ni. Tunah hi chuan soft drink ang chi a pangngai hei fruity kan tih ang chi AP kan tih anga soft drink ang hian kan kalpui thrih a. Mahse kan hma chhawpah chuan carbonated maw Coca Cola kan tih Sprite kan tih anga strong taka hetianga innuam si hlu si a siam hi kan hma chhawpah chuan a la awm. Fruity maw AP te Coca Cola ai tlawmin hlaiah Tual chhuak kan lei thei angem? Thei dawn e. Chu chu hlutna tur a ni. Aw, a chhan chu Mizo thar chhuah ngei juice kha a ni dawn a, i fresh juice ang kha a ni dawn a. Tuna hetiang ho hi chu synthetic ang chi khatiang siam chawp maw, flavour siam chawp kha a ni ta a. Amaherawh chu keini tuma chu Mizo thar chhuah juice ho kha nge hlutna sang tak sia i ngaihtuahna kha ka nei tawh a ni kei chuan mahse hmalakna kha a la kal dawn chauh va. Ih a khawl te eng eng emaw te kan la hma bak ang a, khatiang ah khan ih a sample tur chu ka sawi ang khan a soft drink ah khan experience kan nei tawh a, hma bak chiah chu khami carbonated soft drink a kalpui a khatiang hma lak chhoh kha juice lah chuan kan tum al a ni. Hma chhawp hma lakna tur tam si a, ih mang ang thin em chang chuan. Chhungkaw rethei tak atanga sei lian kan nia, ih back up tu leh khatiang chi a capital a min puitu kha ka nei lo a. Ti hian theih tawpin kan chhungkua in hma kan la a, kan theihna zawng zawng hi kan hmang a ni deuh ber mai a, hei nia sorkar te nen te pawh hmalakna te a la awm chho zel ang a, chungah te pawh chuan Mizo thalai tam zawk ina hma kan lak ho theihna tur te pawh hi ngaihtuahna te pawh kan la seng zel ang chu. Hmalakna tur hi a tam khawp mai. A ni tak chu. Chuan hei te engmaw kha? Kha kha argan oil, Morocco atanga argan oil kan import a nia, chuan turmeric oil, curcuma oil kha kan tel a, chuan vitamin E, vitamin hi US atanga kan import a ni bawk a. A hlutna kha sang taka dah kan duh vangin a aieng oil ringawt ni lo khan Argan oil te chu that zia kan hre vek a, khawvel in a hriat a nia. Vitamin E pawh chuvang chuan samah leh vunah khan a effective em em mai a ni. Hei hi kan product thar a nia, dawrah hian kan la dah chhuak lutuk lo a, tunah hian kan dah chhuak tan dawn. Cheng zaruk man lai ni maw? Aw zaruk a nia, company thenkhat phei chuan sangkhat zanga Chho vel te hian an ti a maw? Sam tla, sam chhe tawh, mawl kak te. Aw, khatiang chi te tan te. Argan oil hlang ringawt pawh hi a to a ni. Dik tak chuan ini chuan theih tawk a tlawmin Mizo ina an hman vek theih tura va chhawp chhuah kan duh vang hian a hlawkna kha kan um lutuk lo ti teh ang. Mizo mipuiin hmang vek se a thatna hi tih kha kan duh vang khan Hma kan la ni deuh ber mai. Chu bakah chuan hei i ran lampang enkawlna tur pet oil an tia chu chu turmeric atanga kan extract a ni ta a. A oil a kha hei ui tang kan tih te ui hliam ui pem insualna avang te emaw hriksehna avang te khatiang chi a pem enkawlna tur, hliam enkawlna tur a ni a, antibacterial te, antifungal ang chi kha a nih vangin a tha em em a, chu chu tunah hian kan siam bawk a. Chu bakah chuan pet soap, ui bakah zawhte te pawh aniang chu pet soap kan siam bawk a, ui bualna ang chi, zawhte bualna ang chi te pawh khami a properties ah kha a that em avangin ui ui hmul tla tur te venga tin ui vun hriselna atan khan turmeric kha aieng khan hman nasat avangin a tha em a, chu chu tunah hian kan siam chhuak mek bawk a. Kan sorkar hma lak mekna te hi thlai ti tawk em? Nia, sorkar hi chuan a theih tawkin hma la a ni. Competition te a siam a, khatiang khan ih a theih a theihna zawnah chuan hma la. Amaherawh chu kha kha nia duhthusam ang diak diak khan a kal thei lo a. Amaherawh chu ka sawi ang deuh khan ih hetah mahni kut kawih ngei a lo ti ve bek bek Intihsiak competition a rawn tel thei loh tam tak hi an awm a ni. Chumi ni vang chuan sorkar khan a department te hi ka sawi ang khan khami a concern department te ti lianin budget te hi dah tam thei deuh sela khatiang mi tha tak tak biru maw idea nei tha te hi zawng chhuakin khatia competition ringawt siam lo deuh khan ti teh ang ava ava zawng chhuak zawngin hma la se tikhan khawtinah hi chuan kan awm deuh fur ang khatiang idea nei tha tak tak maw. Kha khan kan dawm kan chuan a phenah kut hnathawk tun awm zel a ti teh ang. Mahse food item thil reng reng hi chu consume bul a nih avangin ei ral thil a nih avang khan kan ei zo zawng zawng a kan siam chhuak leh reng a. Kha kha hnam dang kutah ringawt hnam dang thil siam ringawt a innghat lo a. Mizoram atanga kan thil siam chhuah ngei Tui si changkang si a siam hun hi a nghalhlelh awmin ka hria. Kan mithiam tam tak te leh thalai rual te pawh hian khalam zawng khan kan sorkar pawh hian ngaihtuahna seng sela tih kha ka duh khawp mai kei chuan maw. A bengvar thlak a a kham awm lo hle in kan hria kan hun kan ti tawp mai ang a. Hei industry te nen khawl ropui tak te nen lo inrin rawp tawh tur ah ka ngai a amaherawhchu la ni chiah lo a engpawh ni ta se ai lian zawk ai kal hunah La rawn tlawh nawn leh dawn che ila i rem tih ngem pute? Aw a tawp nan ni e aw he khai hun tha min pe a kan lawm khawp mai lawmthu kan sawi duh ni a tawp nan aw.